gió năm hai số bé gà chuan cắn thấy top chùa tay ra sual mi lo hian kanom thei ngem ti hi ni a chan na chuan sual mi lova hi thil thei ni na lang lova a chan chu bung sari kan chiao chuan tiu ko pola khan thil thwa ti ta na ka du te hi ka ti thrin lova thil thalo ti ta na ka du lo hi ka ti le thrin ti na soya he thina taksa tang hen tunge mo min chan chuak theyang le ama I suwa chaw lo chu ti na lo au chuak ani kha thu soi lai khan tiu ko pola kha apian thak to hnu ning heng heya chu ta tanga chiang chu kan nun hlui sual nen hianin kan lein be rang ti hi ni ma se chu mi wang chuanin a beidon thlak ta viau ti na ni lova ko kan thon khat bung som chang som pathuma khan tin nge soi kha thlem na kan to walin atlan chuana to po min siam sak ngal thrin ani kha atlang puin atlan chuana hi kan thlang lo jok tlang puya chu wang chuanin kan pian thak to nu po hian suala hin kan tlule fo mai ti chu thu di kani chu wang chuan kan tum viau lo mo suala hi chuan kan tlule thrin ti chu thu di kani chuan I zona pan hi na khai ani kha chu tia kan tum viau bua kan sual le don tho si chuan enge sual lo tu ka be trau kha tangkaina kan tum viau wanga kan fel thei chuan si lo chuan tum boi lo loi la ain ang reng lo me ti khani kan fret tu a chuan suala kan tlule thrin kan ti wang hian kan sual rang thrin ti na ni lova loken khalai khan sual lo tu ka lo be ven le ka lo tum ve na kha ziom tak lo thil ti thei lo ka tum mai ti na ni jok lo mo ni love ka soi tong khan I tum na kha a thon mi lo nia a chan chu sualai tlule zau thrin ani maya I sual rang ti na ni chuang lo nia ka soyom je jok chu thil sual ti thei to mi lo khopa mi fam kim ni chu he kho vela chun ala thei lo ti na jok ani nia ale lampang zonga han thliak chuanin kan that na lai ber po hi pathian mit mo chuan pon chen hang khai ang lek chu ani te mek maya a chan chu he kho vela kan la cheng tlata mi sual kan la ni tlata siam thar kan la ni tlat lo ni chu ti si ang wang nge sual lo turin kan be ve tang kan ti chuan a chan chu I suwa kan mangai na kan lan tir na ni tlata ni ke ma nia mangai na kan oma alan chuan chu sual do ha ni tlat maya chu mangai na chuan I suwa mai pon rovin kan thian te kan bulami te po kha mangai thei tu kan min trampui ta thina han ngai to ta la zia chuang silo chu wang chon that ka tum boi peilo ti tai la pathian ta na thu khe tu kan ni thei don lo ni I suan hena tu ma kan hroi thleng thei don lo ti na ni chu chu soi lo I suan hen thleng tu tam tak kha frame hun lama kan hroi thei jok tlat ni chu wang chon sual do kan be hian mi fam kim ni turin kan be lova Isu Krista kan mangai wangin sual hi kan be ti khriat kan du ani chu ti ni lova thil sual ti thei to lo mi fam kim mi fel ni tura suali be chuanin chu adik lo suali be chan kha fel tum chan kha mi fel mi thwa ni tur ni lovin Isu Krista mangai wang zokin I be tu ani chu wang chuan suali be chana kha I thin lunga chian chuan lo sual le thrin mala lo ti dik lo le thrin mala mi fel fam kim ni kha I gol ber ani lova Isu mangai khai gol ber ania Isu mangai tu chuan sual be thrin chulai te so poi mo lai zo ani I fel fam kim hun chu ama Isu lo kal huna he khovela ataka aron kal huna fel fam kim thei to turin min siam thar chok don ani chu mi huna thlen ma chu